January nisari sang ni somni paruk ania thlir tu le ngai thatu te kum thar chibai kabuk chewa lai autonomous district council chungchang hi tukin chu thiamang angin han thlir ho zokila kan thria thawangin December ni thum a 12 LADC din na turin mi puiten vote kan thlaka vote la te hi December ni kwa a chiar ania bial somni panga a MNF in Bial Riyadh, Indian National Congress in Bial Sari, ZPM in Bial Ruk, BJP le Independent in Bial ni ve an la a. In than ma khanin MNF le Indian National Congress suan tho ho an rem tia amala sarkar siam thei an lo ni pon atul danin kan tho khowang kanin ron tla ngang tin thuda an neya. In than result kan han thria a Congress le MNF kha thokho mai tura mi puiten kan ngai lain Congress chuanin thoho na thuthlung chuchatin MNF lamkha anin remna bo chia an pu'a sarkar siam tura kan lo ngai Congress le MNF thodun na kha a han cheta phota ti chuan huna kal hreta ZPM le Congress in thoho an han tum le ta a Congress CM na nuaya amaro chu ZPM PAC lamin Congress ne na tho ho kha anrem tilo ni in soi ania party pahni tho dun na tur po chu asukuk zo le ta huna kal hreta ZPM le MNF in tho ho an han tum ve le ta December ni som panga khanin Lairam Legislature Party ZPM le MNF tho dun na an hruai tu tur Chief Executive Member tur ti la fiama ang chu atana an ruat puti zakungan December ni som panga governor ne na sarkar na an siam thei thu athlena ramni puitena an lo thlir dana tang chuanin sarkar na siam thei khop member an nei to chuanin governor pon aron pompui thuai tura ngai ania Christmas boruak ani chawa trumdanga Christmas ma in Chief Executive Member apiang man thrina kumin Christmas a hianin CM kan nei manangem nei man lowangem ti chu in hialna le ti tuiber pakhat ani chawa nei man beise an oma nei man beise lo anom nuala chuti lai kara chuan Christmas ma chuan Chief Executive Member chu apiang lo taphota tilai chuanin Governorin Pro-Tem Chairman atan pulalura chinza Longtlai Council veng atranga ZPM atranga thlantlin aron ruat chu December ni somni le pahni khanin Pro-Tem Chairman atan Longtlai DC in alaluta hemini vekian MDC dangte chu Pro-Tem Chairman hian MDC atan alalut boka January tha kan han chuang kaya CM approval CM appointment po beise na nen thlir thup ani lain governor atangin thuthar engma achuak lei thei lowa Chief Executive Member alapiang thei lowa Governorin Chairman thanna nei turin January ninga aron ruat phota chu po chu ronson hlalein January ni sari voin hianin Chairman thanna nei turin Governor hian thu aron titlua nimin lamkhanin Chairman chu turin mi pahnin ming an peluta Lairam Legislature Party atangin ZPM le MNF te inrem to na angchuan MNF khanin Chairman an chantursa ania Lairam Legislature Party atangin pusang huliana mual chin lungtian BL2 MDC MNF member chuanin Chairman chu turin ming apeluta heta po hian ZPM lampanga an roi tu te pon an troi om nual ni na hriata Congress atangin tuithum har BL2 pu H1 laltran puyan Chairman chu turin ming apeluta ming an pelut fela reivak lowa
thu thar dang in min ron deng ve le ta a aizol lama MNF General Headquarters lam chuanin Governor hne na ZPM ne na an tho dun na an chut cha thu an thlen ve le ta thunga chu chuan boruak aron ti al deuh phaka hetiang ani chuan tu te nge sarkar na siam ta ang ti chu ramni puite thlir ani a kan soi to angin voin ni sari hi chairman thlan hun tur ani a chairman chu turin mi pahnin hming po an han pelu ta nimin tlai lama governorin thuthar aron nei vele ta a Lairam Legislature Party atangin MNF anin nudol ta ka wangin LADC a sarkar mumal tak apiang thei mai don lo nia alan wangin governor chuanin Pro-Tem Chairman te tin voina LADC session nei masak ber tura ko tele Chairman thlanna te chu thuting lowa ngain aron suit vek a hei hi sarkar angatanga LADC chungchanga thu kan riat nun ber chu anita a tun din huna hian LADC a tu te in kop sarkar nge piang don ti chu mipuina an thlir mek ani a LADC a hian politics hi achi review anga ngai thei hianin voi engemaw zat a awm tawa tun in thlan pui nei a po party mala sarkar na siam thei an awm lova kan han soi to angin party pahni in kop te pon sarkar na siam tungin kong rang in ma an han la a malak na ro chu tun thlengin ala pui tling hlei thei chuang lova LADC a hian democracy na aken tel ni si kalpui ngai em lo thil engemaw hi a thleng fo thina heta hianin kan hruai tu te mo ramni pui te mo a chunga om ve lo te tang te pon ani ang chu pon lampang atangin council mu hiam na le dem na ang chi hi riat tur a om fo thina amai ro chu ti zong hian thlir ta ila in khuwa khirna dan mu mal tak a om chuan si lo chuanin thlantlin member te po an du hoi zongin an kal ve theia sarkar tha din turin ngai tuana thui tak an seng tlanga ngai sakta ila democracy hi LADC a hian amoi zual em thin ani ti hi pom tlangila sarkar thatak ramhason na tura thei top chua tu te mipuin englai point an be sei renga chumi din tur chuanin kan hruai tu te po film khurna chikimin an film khurani ti te po hi han pom sakta ila mipui lam tan pon a hadam thlakin arin oma engpol ni sela tun din muna thuthar kan han riat thei chin zong chu governorin LADC a sarkar na mumal tak han siam thei mai an om hri love ti in order alo nei sa zong zong po aron sut veka vo in lama ange engti khuna ange he thu kan ti chua rual te po ani thei ahun ero chu riat thei lo chu huna te po chuanin sarkar thar tiang thei tu ruang am te po reilo te chuan riat thei tura ngai phot taila a thange